Kan zirlai kan zir leh theih dawn avangin Pathian chu fakin awm sela, a hnenah lawmthu i sawi ang u. Hebrai bung thum chang 12 atanga chang 14 hi kan zirlai tur a ni a, zirlai zahnih 70na a lo ni ta. Kan thupui atan Krista changtute kan ni ta si a tih hi a ni a. Nimin lama kan zirlai khaikhawmna kha han sawi leh thuak ila. Israel fate tana Lalpa thiltih ropui ber chu thlalera mana pek kha a ni lo va, vahmim pek kha a ni lo va, lungpui atanga tui pek kha a ni hek lo va, Aigupta bawi an nihna ta chhan chhuahna kha a ni. Aigupta atanga an chhuahna kha thil mak tih ropui tak tak te vang kha a ni lo va, Beram thisen kawngka biang leh kawngka lu chunga tah kha a ni zawk. Chu chhanchhuahna chu Lalpa thil tihsak ropui ber chu a ni a, chumi avang chuan an lawm tur a ni a, chu chu an ngaihtuah thin tur a ni a. Chu chhanchhuahna ropui tak chu ramtiam an luh an luah theihna tur atan a ni a, ramtiam an thlen hma loh chuan Aigupta bawi an nihna atanga chhanchhuah an nihna chu hre rengin, chu Lalpa thil tihsak chu hre reng chunga lawm chungin Kanaan panna kawngah hrehawmte chu an tuar tur a ni. Chutia hnekin harsatna lo awm zawng zawngah chuan an phun nawi a, an hruaitu Mosia an bei a, Pathian an fiah a, an harsatna tawh apiangah Aigupta sabel bul an ngai a, Aigupta bawi an nihna leh hrehawm taka tiang hnuaia chhawr an nihna an hre reng lo. Harsatna lo thleng apiangah Lalpa an fiah a, a tihsak loh chuan kir leh an tum tui tui reng a. Pathian dangte siamin an be thul a, chuvangin Lalpa chuan ka kawng pawh an hre lo, a ti a ni. Keini ringtute tan pawh Lalpa thil min tihsak ropui ber chu sual laka chhandamna hi a ni a. Krista Isua tuarna a zara chhandamna changa Vanram pana kal kan ni tih kan inhriat reng a va pawimawh em? Kan kalkawngah harsatna, tuarna leh fiahna hun te a lo thlen pawhin Israel fate ang maia Lalpa thil min tihsak ropui ber chhandamna chu hre reng hre chang lova kan harsatna tawh avanga vui leh vai mai kan awm thin. Israel te ang maia Pathian fiah te pawh kan awm. Lalpa i Pathian fiah suh tih a nih hi hre reng ila, Lalpan kan natna min tihdam dawn leh dawn lovah te, kan harsatna min tihkian sak dawn leh dawn lovah te, kan taksa mamawh min pek dawn leh dawn lovah te Lalpa kan fiah fo lo maw le? Chung chu kan tih tur a ni lo. Kan chhandamna ropui tak, sual laka chhanchhuahna kan chan, Krista thisen avanga kan chan avangin Lalpa hnena lawmthu sawi chungin kan harsatna tawhte hi kan tuarin kan kal zel tur a ni zawk. Lalpan sual natna atanga engti kawng mah a mahnia tal chhuak thei lo. Min chhanchhuahna avanga a rawn bawl lova, ka na hi min tihnam chuan i rawn ka bawl ang emaw? He harsatna atang hian min chhanchhuah chuan tih te hi Pathian fiahna a ni. Sual bawi ata min chhandamna avanga vanram kan panna kawngah hian chhandam fa Krista, Krista ta, hmangaih taka enkawl leh thlarauva a hruai kan ni tih hre reng chungin Lalpa a lawmna nen kan zin kawng hi kan zawh tur a ni zawk. Chu kawng chu an hriat loh avangin Lalpa chuan ka kawng te pawh an hre lo a ni a ti a nih kha bungthum chang sawmah khan. Kan kraws hi midang put tir lo va, mahni ngeiin pu a, pu chunga van kanan pan zel tur kan ni e. Chang 12 na Unaute u, fimkhur rawh u. Chutilo chuan Pathian nung chu bansan turin tu chungah pawh rin lohna sual a lo awm dah ang e. Ringtute nunna chu thil tih that te ni lovin rinna a ni a. Ringtute tana sual lian ber pawh rin lohna sual hi a ni. Chatuan boral turte boralna chhan tur pawh rin lohna bawk hi a ni. Thlalera Israel faten an rin lohna avanga Kanaan ram an luah ta lo a. Thlalera an tlu hlum ta ang khan inzinga tup chhungah pawh rin lohna sual a lo awm dah ang e, fimkhur rawh u, tiin Hebrai mite hi a fuih a ni. Mi thenkhat chuan hei hi ring tawhtute hnena sawi ni lovin ring lote hnenah tun chhandamna huna an rin loh chuan an tan chhandam nih theihna kawng a awm tawh loh a awm tawh loh tur zia a hriattirna a ni an ti. Amaherawh chu bansan turin tih a nih avangin ring tawhtute hnenah inzingah tu chhungah pawh rinna chu bansan turin rin lohna thinlung sual a lo awm dah ange a ti a ni. Chang 13 na vawiin an tih chhung hian ni tinin infuih tawn zawk rawh u. Chuti lo chuan inzing a mi tu pawh hi sual bumna ah tih khavin in awm dah ange. Hun a la awm e, a hmanhmawh thlak lo ve, tia Isua ring lo tura mite thlemtu leh tih khawtlai tum an awm a ni maithei e. Tin, inthlah dah a ringtu nunna nung lo tura thlemtute pawh an lo awm a ni thei bawk. Chutiang mite thlemna avanga rilru ti khauh a, rin lohna a awm awm hlauhawm zia a hriattir a ni. Chang 14 na Krista changtute kan lo ni ta sia, kan rinchhan tan tirhna kha a tawp thlengah nghet taka kan vawn tlat phawt chuan a ti a. Lehkhathawn ziaktu chu tu pawh an ni thei. Hebrai mite hnenah hian Krista changtute kan lo ni ta sia, a ti a. Krista chu Mesia a ni tih hretu, chhandamtu a ni tih hre tawhtute an ni. Lehkhathawn ziaktu hian hla taka mite ni lovin an bul hnai maia mite tana ziak pawh a ni thei a, amah nena Krista changtu lo ni tawhte an ni. Chu an chan Krista an hriattir atanga an rin kha nghet taka a tawp thlenga ring zel turin a fuih a ni. Thuthlunghlui dan ringtute leh zawmtute an nihna atangin Krista Isua ringtute an lo ni ta a. Ring leh lo tura thlemtute an awm reng dawn a ni tih a chiang a. Chung mite lakah chuan fimkhura an hriattirh atanga an rin kha ring chhunzawm zel tur leh Nghet taka ring turin a fuih a, Krista changtute an ni chu a hlut zia leh ropui zia a hriattir a ni. Krista changtute an nih van neih thlak zia, ropui zia, chu chu chatuan daih a nih zia, Kanaan luahtu turte kalkawng ang mai leh dinhmun ang mai kha a ni lo, keini chu chatuan Kanaan, van Kanaan luahtu turte kan ni zawk a, chumi atana Krista ringtute kan ni. Chu chu nghet taka ring tur kan ni a. Hebrai mite hi an Hebrai puite Krista ring lotute tam tak karah awmin chung mite chuan an thlem reng dawn a ni tih a lang. Chuvangin chung mite karah chuan rinna vuan tlat turin a zirtir a ni. Chang 15 ah hian vawiin hian a aw inhriat chuan an tih vui lai ang khan in thinlung ti khauh suh u an tih chhung zawng hian a ti a. An tih chhung zawng hian tih hian khawimaw laia Bible thu a zuk la chhuak ni lovin Kristian rawngbawltuten anmahni fuihna thu an sawi reng thu a sawina a ni zawk ang. Tunah hian vawiin hian Lalpa kohna aw chu inhria nih si chuan in thinlung ti khauh suh u. Thlalera Israel faten Lalpa an ti vui a, Aigupta atanga an chhanchhuah a chhanchhuah te ni reng siin thlalera amah an ring zo lova an fiah thin. A thu awih lovin rangkachak bawng no lem te siamin Pathian Pathian angin an lo be bawk thin. Lalpa lakah an hel a, mi tam takin an thih phah bawk. Lalpa aw, in hria a, Krista chu kan chhandamna a ni tih in hre tawh. A aw chu ringhlel lovin in thinlung ti khauh ve suh u, tiin a fuih a ni. Chang 60 nah chuan a nih leh tute nge hre reng si a ti vui kha? Aigupta ram atanga Mose hruaia chhuak zawng zawng kha an ni lo vem ni? a ti a. Hre reng sia ti vuitute chu Aigupta bawi an tanna atanga Mose hruaia chhuak te kha an ni. Hei hian bawi an chhuahna chhandam an nihna bul an hriat reng loh zia a ti lang a ni. A hma kan sawi tawh ang khan kan nun bul chu bawi Kan chhuahna hi kan chhuahna hi a ni a, bawi chhuak ni tawh mah se thlalerah rin lohna sual avangin an tlu hlum a, Kanaan ram an luah ve ta lo a ni. Chang 17 ah chuan tin tute chungah nge ni kum 40 chhung a lung nih loh kha? Tisualtu an ruang thlalera tlu ta te chungah khan a ni lo em ni? An chungah Lalpa a lung nih lo avangin thlalera an tlu hlum ta a nih kha, tiin bawi ata a chhan chhuah te ngei kha Lalpa an tih lung nih loh chuan a zuah lo. Thlalera Kanaan ram lut lovin an tlu hlum ta a ni tih thu hi a hriat nawn tir a ni. Chang 18 ah Kanaan ram tiam lut lo tura Lalpan chhia a chham hnan te chu thuawih lo te chauh an ni. Thuawih te chungah Kanaan ram lut lo turin chhia a chham lo a ti a ni. Chuvangin an thinlungah rinlohna sual, tihmawhna leh thuawih lohna a awm loh nan Israel fate thlalera thuawih lo te chunga Lalpan thil a tih dan a hriat tir a, hei hi chu tiang chu an nih ve loh nana a tih a ni. Chang sawmpakuana Chutichuan rinlohna avangin an lut thei ta lo tih kan hria a ni, a ti a. Lehkha thawn ziaktu chuan a khaikhawm ta a. Rinna a nung kan ni a, rinlohna chu thihna a nih avangin thlalera tlu hluma Kanaan lut ve ta lo te luh loh chhan pui ber chu eng dang mah ni lovin, thuawih lohna pawh ni satliah mai lovin rinlohna sual a ni, a ti a ni. Chu chuan Isua Krista ringtute an ni a, an rin loh chuan Kanaan an chan ang kha, Israel fate ringlotuten Kanaan an chan ang khan keini pawh Krista kan rin loh chuan Van Kanaan kan chan thei a ni tih hi a zirtirna chu niin a lang a ni. Chuvangin ringtute infuih tawn turin, thlaler kan kal mek lai hian infuih tawn turin, Krista vuan tlat turin min hriattir a ni. Van Kanaan pan kan ni tih hre rengin kan kraws put hi midang put tir lovin keimahni ngeiin pui ila. Chumi kan put chhung zawng chuan Sual laka ta chhan chhuah kan ni tawh tih hi hre reng ila, chu chuan inti chak ila, Calvary Cross-ah let leh thin ila, chutah chuan kan chhandamna a awm, Krista in tah chuan min chhandam a ni tih hriain, chumi avanga lawm chung chuan kan hmabak kawng hi zawh zel ila, rinna chu i vuan tlat ang u. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.